Philippine-a mimal thliarkar nuam leh mawi tak rawn langin Darcy leh Toma te inneihna tur hmun a ni a, mi khawsa thei tak an nih avangin thliarkar nuam taka inneih an tum a ni. Darcy chuan an mi sawm ho chu hawihhawm taka lo chhawnin mi hausa leh neinung tak tak an sawm teuh va, Thenrual tha te sawmin ropui taka inneih an tum a, an inbuatsaihna pawh a hau takin Darcy hi millionaire fanu a ni bawk. Darcy nu Renate chuan an makpa ni mai tur Tom chu a fanu tan a duhpui vak bik lo va, Tom-a hian an fanu tar thei lohi chu phu lo hian a hre ve a. A fanu bulah chuan Tom-a chu sawichhiain Darcy erawh chuan a nu thusawi chu a ngai thutak vak lem lo. Darcy pasal tur Tom-a pawh chuan thliar kar a rawn thleng ve tawh a, lawngleng atang chuan a nupui present a pek tur lahin a buai ve hle. Lawng chawlhna vengtu chuan Tom-a chetla vel chu hmuhin lawng suam hmang a nih ngei a ring a. Toma chu a hnung lam atanga vehin silaiin a tin thut a, che tawh lo tura hrilhin Toma talbuai chu tuiah a tla thla a. Huh zawr veka rawn chhuakin rukru a nih loh thu guard hnenah chuan an hrilh a, a nupui thil pek a pek tura lak thu hrilhin huh vekin an inneihna hmun tur lam chu a pan ta a ni. Darcy chu a nu nen titi dun zelin mi hausa fanu a ni bawk a. A nu mitthi sang viauin Toma chu a duh loh bakah Toma nu Keroy khawsak dan vel chu a hmu ṭhing viau mai a. Keroy lah chu phawhawr ve chi niin a fapa nupui neihna tur chu a fapa ai mahin a lo phusa zawk a. Keroy pasal Larry-a chuan camera lo kengin Toma te inneihna chu chipchiar taka cover vek a tum bawk. Toma nu leh pa te zet zawng an danglam tak zet. Toma nu chuan an mo thar tur Darcy chu chemte pahnih inneih thil pekah pe in a thil pek a danglam bakah Toma nu leh pa te hi ri vut chi an ni ve a, thil han vei chiam chi chu an ni bik lo. Darcy pa mi hausa tawn taw Robert pawh chuan thliar kar rawn thleng ve in a bialnu Harriet-i a rawn hruai ve bawk a, tarin a dul kiar tawh mah sela sumah a buai miau loh avangin nula chhe lo zet zet a la phil thei tlat. Toma pawh chu rawn thleng ve in a huh zawr hnap mai a, Darcy chu rawn kai hrang in an inbia a, Darcy chuan a huhna chhan te zawt in a nu in chemte pahnih a pek thu an hrilh a, hun hlimawm tak hman an tum lai chuan Toma thianpa rawn kal in Toma chu a rawn hruai hrang daih a, Darcy chuan a pasal ni mai tur Toma chu hun thawl a pe ve a ni. Darcy bial pahlui Sean Hawkins pawn thliar kar a rawn thleng ve ta. Darcy chuan a rawn kalna chhan a hre bik lo va, sawm pawh a sawm hek lo. Nimahsela, Darcy pa Robert chuan lo sawmin Sean hi tlangval khawsa thei pangngai a ni ve a. Darcy hi nupui atan a duh bawk. Nimahsela, Darcy hian duh lovin Tom a thlang zawk a ni. Sawn chuan Darcy chu rawn hmuhin kham loh hmel tak hian an kuah a, Toma chuan lo en rengin a thik hmel hle. Darcy chuan a pasal tur Toma chu inhmelhriat tirna neiin Toma hian Darcy ex hi a ngaina lutuk bik lo. Zanriah an kil hma hretin an inneihna lawmpui tura lo kal ho hnenah lawmthu sawina hun Darcy chuan an nei a. Nula leng tul a nih ve tawh avangin tawngkam pawh a chhep mawi thei hle. Toma chuan thu sawi ve in Darcy nen an intawn dan leh nupui atana a sawm dan vel an sawi a, hlim lo reng reng an awm lo. An nupa tana tawngtai turin mipui ho chu a ngen tel bawk. Darcy bial pahlui Sean Hawkins pawh chu lo ding ve in thu a sawi ve a, Darcy pasal tur Toma chu a thusawi kal hmang atangin a thik tih a hriat reng mai. A thusawi tawp lamah chuan an tawng hmang zauhin Darcy pu a huatzia thu a sawi tel bawk. Darcy leh Toma chu room khatah awmin mut zai rel an han tum a, Toma chuan a tuk maia an hman tur thil chu buaipuiin a nupui ni mai tur Darcy pawh a chul nel hman bik lo va. Darcy chuan beisei nei ru mah se Toma hian felfai taka an inneihna kalpui a nih theih nan theihtawp a chhuah ve a, a buai ve hle. Darcy chuan a kekawr phelhin kekawr te nen Toma hnungah chuan a ding ta teu mai. A pasal ni mai tur Toma chu instratut tir a tum viau mai a, Toma erawh chuan nupa nun lampang a buaipui hman meuh lo. Nupa ni mai turte chuan hlim taka zan hun hman dun an tum a, nula phan chang Darcy pawn Toma chu beisei nei takin thil a tihtir bawk. Chutia an pahnih chauha an buai lai chuan Toma nu rawn kalin Darcy hnenah chuan inneih dawn zana instratut a that loh thu an hrilh a, an chhungkaw dan anga chet a duh thu hrilhin Toma chu a room lamah a hruai daih a, inneih hma hma a lo inhruai mais kha a duhpui lo a ni. A tuk khua a var ta. Darcy leh Toma te inneih ni tur niin thliarkar nuam leh man to takah an innei dawn a, mi hausa tan hi chuan khawvel hi a mawi zual bik thin. Darcy chu hmeltha taka a lan theih nan nasa deuh takin an chei hang a, ngo miau loh hi chuan han inchei ve viau mah se an tle deuh tlat thin. Suam hmang rual rawn langin Darcy te inneihna chu tihbuai an tum a, mi hausa fanu a nihna chu hmang tangkaia sum siam nan hman an tum a ni. Thliarkar lam chu ralthuam nen an pan ve mek bawk. Darcy inneih kawr tur chu a mawiin hak pawh a harsat hmel viau mai a, monu chu theihtawpa nalhin an chei par chuai mai. Darcy chuan Toma chu taxi-in an inneih hmaa inhmu ru lawk turin an hrilh a, Toma pawh chuan lo rem tiin an inneih hmaa inhmuh zuai an tum a ni. Darcy leh Toma chu inhmu falin Darcy chuan a nervous thu an hrilh a, Toma pawh bang bik lovin senior lama innei tur mah ni se an zam dun hle. Toma chuan Darcy chu a theih ang tawpa hnemin an inneihna a kal tluan tur thu an hrilh a. Darcy pawn tlangval senior Toma chu a thlamuanpui ve hle. Darcy te an hmuh mai loh avangin inneihna lawmpui tura kal ho chuan a chhan an hre lo viau mai a. Ngaihṭha lo taka an awm lai chuan misual rual rawn kalin Darcy te inneih lawmpui tura kal ho chu ralthuam nena rawn beiin an khalh khawm ṭan ta. Darcy leh Toma chu inhnial thinrimin Darcy thinrim chuan an beng a, an inneih zungbun chu paihin an inneih dawn ṭepah changtunu a hel tlat mai. Misual ho chuan Darcy te inneih hriatpui tura kal ho chu khalh khawmin an man fai vek a, Toma chuan beih an tawk tih a hmu ve bawk. Tlanchhuah tum an awm chuan an thah nghal tur thu puangin Police khawl miah lo turin an hrilh a, Police an khawl a nih vaih chuan kahhlum vek an tum bawk. Darcy chuan a mokawr thlak tumin a buai viau mai a, eng thil chiah nge thleng a hre reng reng lo. Toma chuan Darcy ka chu hup sakin hmun him lama hruai an tum a. Toma chuan misual beihna an tawh thu hrilhin Darcy chuan thil awmzia a hre ve ta. Police call an tum a, nimahsela misual ho chuan network ti tawp vekin thliar karah an awm si a, anmahni tanpui thei tur an awm hauh lo. Buai taka an awm lai chuan misual pakhat hian man tumin a rawn veh ta. Darcy leh Toma chu lo biru nghal vatin misual beih dan tur chu an sawi dun a. Toma chuan misualpa chu lo bei thutin a man bet a, Darcy chuan pepper spray hmanga lo kapin Toma zawk chu a kap a, an che sual ta. Suamhmangpa chuan Toma leh Darcy chu manin a phuar bet a, a thiante hnena report pein tunah chuan an vaiin an man ta a ni. Suamhmang ho chuan pool ah an mihren ho chu an dah khawm vek a, an hotupa chuan Darcy pa hnenah chuan dollar million 40 a pe lo a nih chuan a fanu chu a thah tur thu an hrilh a. Darcy pa chuan a fanu a dam ngei a ni tih a chian phawt loh chuan pawisa a pek loh tur thu an hrilh a, a naute chu biain Darcy leh Toma chu a bula hruai nghal turin a hrilh bawk. Suamhmang pahnih chuan Darcy leh Toma chu an pu bula hruai an tum a. Darcy chuan zial zu lova a awm theih loh thu hrilhin meizial ṭheh hram turin an ngen a. Darcy chu meizial ṭhehin a meizial hmang chuan suamhmang ho chu bei letin an lu ah a nawr a. Suamhmang pahnih te hmai tuamna chu kangin an chuanna aṭangin an chhuk a. Darcy te chuanna motor te chu khamah a tlan liam dawn ta. Darcy mokawr a chilh tlat avangin Toma chuan a pui nghal vat a, harsa takin a nupui hual Darcy chu a chhan thei hram a ni. Darcy leh Toma chu tlanchhiain suamhmang pakhat chuan a rawn bei a, chu suamhmang pa chu bei let vein mahni inven nan an lo dah tha hmak a, Darcy chuan suamhmang pa grenade chu humin a thlah vaih chuan a puak dawn bawk. Keroi chuan suamhmang ho chu bia in duat taka enkawl fal bik a ngaih thu an hrilh a. Keroi ang chuan midang ho pawn an lo be nghal sup sup bawk. Suamhmang ho chuan ngawi rengin an thlir liam vel mai mai a ni. Darcy leh Toma chuan midang ho awmna chu ke in an pan ve zel a. Darcy chuan bomb a hum reng bawk. An phone chu phawrhin signal an hmu hlauh mai a. Khawl hman an tum lai chuan suamhmang pakhat hi an rawn bei thutin Darcy te an che buai ta. An awmna hmun chu suamhmang hoin an rawn pan avangin hruiah chuan an pahnihin an uai dun a. Lei lam atanga rawn kah tumtute chu a bawm ken hmang chuan an bei a, suamhmang pahnih an dah tha leh ta. Darcy leh Toma chu uai thla zelin rem lo deuhin tuipui kam an thleng dun a, an inneih ni zet zawng an dam chhungin an hre ve reng tawh ang. Suamhmang pahnih rawn langin Darcy bawm thlaknaah chuan an kal a, an thiante pahnih thi an awm tih an hre chhuak ve bawk. Darcy leh Toma rawn lang lehin biru reng thei an ni bik lo va, suamhmang ho chu beih let an tum bakah an bei let a nih loh chuan anmahni tanpui thei an awm lo tih chu Luka ziak tlukin an chiang ve a ni. Darcy te chuan an nu leh pa te chu hmuhin an khawngaih viau mai a, an nu leh pa te chu chhanchhuah tumin fimkhur takin an che chhuak ve ta. Inah chuan lutin ei tur an hmuh ang ang chu an ei nghal zung zung a, Toma nun chemte a pek kha hre chhuakin Darcy chuan an phuahna hrui zai chah nan an hmang a, Toma kut chu zai thi palhin Darcy chuan senior lamah thisuk a lo nei leh ta nghal a, thisen a hmuh avang chuan nikhaw hre lova tluin an thawm a nat em avangin suamhmang pakhat chuan Darcy te chu a rawn ve leh ta ṭhem ṭhem mai. Darcy nikhaw hre lova tlu chu en rengin a rawn harh a, Toma chu kovin Toma chuan suamhmang pa chu rawn bei nghal vatin an insual buai a, suamhmang pa chu harsa takin a that ve leh thei hram a ni. Darcy chuan shotgun chu kengin misual ho chu beih let an tum ve ta. In chu fangkualin Philippine hmeichhia leh mipa lo biru an hmu chhuak a. Chu mite chuan basement-ah hruaiin an hmalak zel dan tur an sawi ho ta a ni. Darcy leh Toma chu inhnial thinrimin an inhnial lai chuan ke pen thawm an hre leh ta. An thawm chu dim nghal vatin thinphu dep depin an awm a, suam hmang zinga pakhat chuan man tumin a rawn veh ve bawk. Walkie-talkie hmang chuan an thiante an bia a, Toma chuan lo ngaithla vein suamhmang ho tawng erawh a hrethiam bik lo. Toma chuan biruk reng chu fuh loin a hria a, an tahna hmun chu chhuahsan a tum ve bawk. Zei taka chet a tum lai chuan suamhmang ho chuan hmuhin an lo man nghal chat a, midang ho bulah chuan hruaiin tunah chuan mopa pawh an hreng ve ta. Sawn khan lo be nghal vatin Toma chuan thil hriat chhuah a nei ta. Suamhmang ho leh Darcy X Sawna te chu an inthurual tih hriain Sawn chu a man bet a. Suamhmang ho vo nan hmangin Sawn chu a tal chhuak thei hlauh mai a, changtupa a che fuh thei lo. Darcy chu a rilru a hah viau mai a. Anmahni tanpui turin tumah an awm lo tih a hriat avangin lungngai takin a awm a, Philippine nupa te chuan an theih ang tawkin an lo hnem ve bawk. Sawna chuan Toma chu zawhna zawtin Darcy awmna an zawt a, Toma chuan a hriat loh thu a chhangin kut a tuar leh ta. Darcy pa Robert-a bialnu chu la hrangin Darcy pa in pawisa a pe lo a nih chuan Sawn chuan a thah tur thu an hrilh a, Darcy pa chuan tih vak ngaihna a hre bik lo. Toma chu beidawng leh lungngai takin a thu a, a nupui neih ni tura an buai avang chuan a thinrim bawk. Lungngai taka a awm lai chuan Darcy chu shotgun nen a rawn che chhuak ta. Darcy chuan a silai chu hmet puak palhin a unaunu chu a kap fuh tep a, silai puak thawm an hriat chuan suamhmang ho pawh an harh zawk mai. Darcy chu suamhmang ho chuan a silai an laksak a, tunah chuan monu leh pa pawh suamhmang ho chuan an man ta. Darcy chuan Harriet-i awmna hmun chu Tom-a zawtin Toma chuan Sawna na man thu an hrilh a. Toma pa chuan video pakhat rawn entirin Sawna leh Darcy pa bialnu Harriet-i instratut lai chu an entir a. Sawna leh Darcy pa bialnu te an lo thawk ho reng tih an hre chhuak bawk. Harriet-i chuan suamhmang pakhat chu helicopter atang chuan an chhir thla a, silai chuhin tum dang a nei ve ta a ni. Darcy pa chuan suamhmang ho hnenah chuan a fate inneih tir phawt sela pawisa chu a pek tur thu an hrilh a. Tichuan Darcy leh Tom-a chuan inneih an tum leh ta. Darcy chuan bawm keng lehin suamhmang ho chu beih let an tum a, Keroy chuan silai lo chuh ve in an buai ta nuaih nuaih mai. Sean leh Harriet-i pawn Darcy te thawm chu lo hria in an rawn kir ve leh a, pawisa tel lova haw mai mai an duh bik lo. Suamhmang ho chu tukzal vekin Darcy te chuan an chhan chhuak a, Tom-a nen chuan awm hnufualin Sean leh Harriet-i te kha beih let an tum ve bawk. Darcy te chuan suamhmang ho chu bei let zelin an che tha chho ve zel a, Lawnglenga tlanbo an tum lai chuan Sean te pawh rawn thleng tawhin Tom-a nen an inkap ta. Darcy chuan lawng chu lo ti nungin Tom-a chu a chuang nghal vat a, Sean khan rawn um zuiin a chuang hman ve bawk. Tom-a chu rawn kah tumin lawngah chuan an buai leh ta. Tom-a leh Sean-a chu insual buaiin parachute hmangin boruakah an kang ta lawp mai le. Harriet-i khan helicopter hmangin a rawn um zui ve bawk. Tom-a chu lawngah uai thlain parachute hrui chu an zai chat a. Sean-a leh a pa bialnu Harriet-i te chu thatin Darcy leh Tom-a chuan suamhmang ho chu an dah tha vek a ni. Darcy chuan Tom-a chu ngaihdam dilin inneihpuiah a sawm tha leh a, tlai ni tlak hnuah chuan inneiin a tawp ta a ni.